chi bai vek ule crime kan ron ti chu te hi thil thalo kan in zirtir na nilovin mitin te tunaya kan film khor deuh deuh theinan le thil sual ti tu te kan lo ma chon thiam zel theina tura min ti har thar tu ta na siamani kan video te hi like le comment min lo pek sakla ila subscribe lo ani page on khonga in min lo subscribe sak ve don nia he kho vela mishing pakhata pian ve mana min mangai tu nu le pa nei lova dam chung ka mang chho ve thin hi chu hriom te ti thin khop mai ka pa hi sipai bang ania sipai inen kon hoya sei lian ti taka akhong em maya engki ma hian apa em vek mai ani in nga na tlak le thamon pui om tak ani na lai po a om ve reng ani nima sela katan chuan kanun ti hriom tu alo ni tareng mai ka pa hi sa phawin alcoholic anti zungol veimi ania azurui te hi alo om thei ema athin arim to hi chuan kanu pon a changam ngai lo arui lo lai hian kanu hian a hau ve fo thina in honan hun tam jok an mang hian ani tlai kha chu kanu nen in hawin ka pa hian len bo sanadua pema min roi chuaka e tur tui deuh kaleang che te in min tiama kan taxi akhal chuaka kakal ve ta ni kumsom panhi mi te rol chho tran chau kalani ti chuan e tur engemo min lei saka khothim don re pa zuzor na hun pakata min lu puita ka pa chuan zuwa in tahnek mai apa ho toang katia voi som panga vel ho kangen nowa min ho puita ani ti chuan kho athima khodaya mi omwak lo na mun lam min pan puya motor hnung lam pangsi ta chuan thu turin min ti ta I helovin back seat ta chuan ka thu ve mai bok ti chuan driver seat atangin aron chuka back seat kong khar honga alo lu ta pa ti bula om na chu engma lo kanei lem lo ti chuan le tung ring mi asu I auring ani vai chuan ka met lum don che tia min vo pa in ka thom hno min hli sak ngal ta bor mai le enge om zia ka pa ka du lo tia ka au ve le ka hoka min re ngala ka tong chok ngam ta lawani ka pa zurui lo om zia chu kan thiat thang em ani boxia ti chuan ke afanu te ro te chu dimi lovin min pong sual tamai ani chu ana ka ti na hriom ka ti ema ka zak boxi ka au chok ngam boxi lawa ka au lui chuan min that tak mai don ni in ka hria adu to ka nga hnuwa ke chu na tuarin hriom ti emin thi sen le than le mit tuin min bual hu noi mai ani ka van ne siamin police motor kanom na lai vela mi sual zong le rui thei thil zor te da phau motor alo tlan hlo maya ka pa chu anman ve ngei do ne ti ngai tu na ka nei ngal bok ka pa chu ka ngin ka ho ema ma se anman ni chuan zela atang don ti thlengin ka ngai to a ka pa chu ronman sela khai hum hial po ni se ka du tarum rum mai ani police jinga officer pakhat le midang pakhat chuan kanom na motor lam an ron pan pheya an local lai chuan ka pa chuan ka bial pa ni ti tla tang che ka bial pa min ti lova enge mo boina ka to ka ni vai chuan ka that nga lang che I hriem tin min vin nga tuara ole ka pa ka tia vin to kin I hre chiang tak em min ron ti lea ke hlau lu tu khur der chung chuan o ka hria ka pa tin ka changa a tha atia ka sam to na chu a phela ka mai chu ka sam chuan a khu ta a ka mel lang no pang lu tuk tur a ven deu na ti ani ti chuan police pa chu alo thleng pheya kan motor tuk verdar thlang aron kik takar kara ka pa po chuan a hong ve ngala fel deuh ni om takin inti polite ve fe chung chuan enge ni ta ka pu alo ti vata police pa chuan mizon kan neya henglai vela hian midang muin neem atia ka pa chuan chu tiang engma mu kan nei haulo mai ti in a changa I motor kan chek don ania an ti lea khai chek ro ka pa chuan ati nga zunga
karil ruin ka pa chu police pa hne na ka hek mai do na mai chu o ti in ka ngai to a nima sela min tha tak tak du chu karina wangin annu loka chu tiang ang thil chu ka chunga thleng tora ka nga ya chu tiang ka ngai to na om chu ka ti pui ting ngam talawani ke chu drop deu le dat mel dewa om min mu hian police pa chu angai a thazan lo tunge hi aron tia ka pala chuan kha khamo ka bial nu ania sipai chuti lo ho kania hei kanin date lo kani hi helai vela hen kan lo tom fan lo kani e ti in a changa police pa chuan I thaim ka pi min ron tia o ka thalom ti in hoi chok lavin ka chang ve mai bok ti chuan ka ti palani e kan lo ti boi pal chewa azia lo hle mai atia an kal chok ve le ta ngalani ti chuan kan hotlang ta ka pa chu music ring to kin a play ya anui or ora mami lungai reng so idu du kale sak don chenia ti in min thlema I chunga ka thil ti hi inu I hril vai chuan I chak don lawania ti in min vo deu reng mai bokani chu mi zan chu zan kho in mu hil thei lovin ka trap reng maya shom ka tia na ka ti boxi karil ruana tak zeta ka zak boxi ni mani in ti hlum hil te po ka cha ka ti chuan ka pa chuan arim chana piangin chu mi hnu tang chuan min mut pui ta zelani kumsom paruk kani thleng chu min pong sualin min mut pui ta char maya kanun hi ashum mani kanula chuan min hnema hnekin min hauzuya keima zirlawa te min pu le ta eng thila ma mala ka tum lawa kanun hi aha thak ngoi ani ti chuan thian ta zinga te ka han tel ve thina sigul po chu ka kal chhun zom zela nima sela chung ko background thalo na chu high school ka chhok zo talawa in atangin kumsom pasari ka ni in ka tlan chuaka arim rem na mi na thokin ka in loa chu ting chuan ka hring nun khir khan tak mai chu ka mang chhota ani broken family atanga chor chuak ti taka engma ngai to thuye mem po nei lem lovin komsom pariat kani in min mangai ve nia ka hriat tlangwal pakhat chu pasala kani ve taringot maya fa pakhat kan nei mana ma se ka pasal hi criminal miswal thil rup mang lo ni in kumni kanin nei nu chuan kanin thren le ta ani ro motora ru ka wangin zela atanga mike chia thatna nei lo kani boka kalulul em mai mani ma ka sial em boka kanun chu keima tan tak meu man chho ka tum ta a ma se kanun ning lu tuk hian voi kha chu pathian hena ka tong trai ve ta top maya bible te chiarin pathiana limna azon hian ka jong tak meu ani ti chuan le hona kal zela pathianin pasal fel tak mai devita min peya min mangai ema min do thei em bok thil min zir tirna sa ema christian tha aloni kher bok ne ama nen kanin tona tang chuan tlemin kanun po chu aziom chhota ani pathianin rongbona thatak bible study group zir tir turin min thlang chok ta hlul maya ma se min pong sol tu kapa hi kangai dam thei thot lovani voi khachu pathian thu karil ruwa lo luta ipa ingai dam thei lo chon I suwa puna ngai dam don lo che ti alo thleng ta thut mai ti chon ka ngai dam thu ka puang ta a pathianin rongbona ro pui tak min peta ani atoi zongin hansoi ta mai la pathian hian kan nu pa chu min mang na sa ve em maya ti chuan rongbona zau tak mai min pe chun zom ta a khovel huap rongbona tuna chuan kan na kalpui ta me chu ani hi kumsom le hnuwa ka pa chu ka ngai dam thu ka hrila achak to lo wangin kanu nen anom na turin in thatak ka le sak bok an mani en kol tu tur ka zon saka ka pa chuan voi khat chu leng turin min som le a nima sela tun tumi ro adang lam ta deu kumsom le hnuwa a voi khat na ni turin min pong sula wanga ngai dam min dil na tong kam chu aron chak chuak ta ani kangai dam tai to che lom kapa isua pon angai dam che katia ti chuan pian thara du thu min hril tamai thiamang to kin pathian thu te chu kan hril fia vea
ti chuan pian tharna chu alo changta ani keima nge hian ka baptist nu karthum nuwa chuan min boral santa ali trong tu chelawa ka pa hian min pong sol lo ta se Joyce Mary Ministry ti rongbona po hi kan din thei kher lo mai the ni min lo pong sola ka chunga he tianga thleng hi tuna chuan ka hre thiam ta pathian hena lom thu ka soyani keima anga tuar tu le lungai te tuna chuan ka tran pui ve thei to a chu wang chuan ka chunga lo thlenga piang hi pathian rem ru ta ve ka da thei ta ani ril runa le ti dam thei lo tura kan ngai siksidik tam tak ril rusual tam tak te po Krista a chuan damna a omini ti Joyce Mary nuna tang hian min hriat tir ani ole tuna chuan kan topic pani na i han ngai thale tiang ka phone a chuan SMS aron lut nol maya i thian nu du tak tuna hian a boral ti te mai chuani tu ka thian nu tak chu ni mo ti chung chuan SMS min ron thon tu chu kan phone le na thuaya chu ta thu chiang kan hriat chuan min para khai kher mai ka hmangai khamo makti na alo lu rualin in ngai tuana hun ka nei lo ti hri in man mo takin ka thian nu te in lampan chuan katlan phengal lok maya ka wathen pe ve meu chuan mi po an lo om deuh khup to ani man mo tak chuan in chung lama chuan in ka watla lut ngala ruma kan lu chu ka phu chiang in min bara khai kher mai ka thian nu chu a ngonga thrui hrual wo chuan alo in khai zar maya police lo thlen ma chuan khoi son an lo la phal lo hi alo ni anu chuan ake won nu chuan lung chem em chuan alo trap hom maya inglai nge kamita ta mi tui alo luan ka hman big lo trap chung chuan katlan phe ngala ka thiani ke won pa chuan ka pom thoba ani lo ani theimot lo ti pa chuan midang po ka za zo lo chu ani taber ka trap reta hom mai ani dik tak chuan ka ring phal lo ani me chenun nem le zaidam tak inglai ma po hlim mel pu thin kha ani thin sia mi beidong te chanwo changve tur chuan ka ring phal hlol lawani anu chuan min ron ko pa chuan siam te amak tero mami hi lung che o taka a han ti le phei chuan ka thin lung hi awatike som chiang tak em khovela ka hmai berle ko puya ta na ka lo hol ruk choni sia anati hian asoi fi azolo ani ber ka khovel te hi atop vekin ka hrial ani ngit taka pomtlat pa chuan a mel kan en chho chu thil mu ka nei ta tlat mai a in khaina asan ema wangin en na chang kan lo hrelok hlom lo hi lo nia akuta chuan thil hum anei tlat mai rang tak chuan a thil hum chu ka han la a katana lekha anu chia ngei mai chu lo ni du tak ka chung chang hi ishiat huna chuan min demin mak iti kher lawang he thil hi ti ka du bik lawasim ma se ka din mun le om dana wangin ka in ngai dam thei lawa nangbum che ai chuan he din mun hi thlan ka du zo ka ni ka thi ni thlengin ka mangai ngoi che a du tak na thar ka ni tira kan hlim dun zia le kan lom dun zia te kha ila hria te ro ma se kha kanun bul chet na ani yang ti reng ka ring phangai lo ti chuan ka na thar te ka han zom ve tak nu khan staff te an filin reilo te ya katlang nel ve thoya anula om chhun na chu fiam po ka hlo thin khop mai ni khat chu office staff ho choi khom an rota wang chuan ke po ka til lo thei lova i mo ka van sui re tak em ka sui lo thei si lo eng po ni se min ngai da mang cheo ka kal san che wangin ti chuan tlai choi ma chuan cold drink te in havin kan him tlang dar le maya ma se mo ka thilin tura dam doi an tel tlat mai rilo te a ka taksa a zoi veka kamuta chhuak em bok ma se ka ril ru chung ril ro a har kar thong si mani in thunun turin chakna le theina reng ka nei si lova ti chuan tu ber nge ka hello anjinga pakhat chuan min ron ku ta a khoyemo ber ruma chuan min hroi lutin min mut tira mi pani pathum vel tong reser chu ka hre theya ma se enge an soi ka hre thei to lo
ti chuan le ka thom hno chu pakhat te in min phel sakta ani chu ka du lo tia au chua kan tum ngel la chuan ka au chuak tha thei der si lo ka thin lung he atrap luk ani ti chuan ka lo in chhon ve em na thin le ka pasal tan chawa ka hlan tur ka nula thiang hlim na chu min lak sakta ani chu du tak karil ruwa nang ilo lang masa berasin bum ka ni le pongsual ka ni chu tor har ka tilu tukringot chu ka mei chiat na chu pakhat chau ni lo pathum velin nom chen na min man sakasin ma se ka har chhuwa ve meu chuan alo tlai zo vek to si a hriom ka ti zele ka za je hi ka soi fe thiam no zo ka du tak nang bum che hi ka du lawa hril che po ka ngam hek lo a chan po nang tluka min ring tu le mangai tu hi ka nei lo wang ani rilru na le hriom ti taka i om tur ka mongom lo chu thoran ni sela min kal sanang ti ka hlau tak zetani ani telin kanuna ngong anei lian tela ti chuan he thil hi ka than alo ngai ta ani du tak min hmangai ni chuan he thil ka chunga thin tir tu hi lo jong chu kang che o i hmangai tan hianin i thei top lo chu ang che ti chu alo in zia ka mit tuinen chu le kha chu ka chiar zo chuan ka huma shil hai takin arwang chu police tenen kan la tha a ingtin nge ni je lang le ole he thil thleng hi mizoram chunga ataka thil thleng ania khatiang ang thil te kha kan chunga thleng ve the kan chung te le kan u nau nu kan thenom te chunga po thleng ve the ania sing nun kan khal thiam zel theina turin hei hian min puimol ro se ole kha ti jong kha tun tuma ta na kan ngai thak the te chu ni le tamai se la a thange ei ton hriat nei te le hetiang ang thil lo tong to te ronin share chhuak du kanomani chuanin ka number 8413035759 na khanin WhatsApp pa te po min ron biula aron tho zel the ni ti kha kan han soi du ani e